Ruah hnuaiah in lampan tumin raubeka chu a kal mek laiin a hma lawkah ama kalpel tu hmeichhia in chanpuitu au thawm chu a hriat chuan ava pan vata chunu chuan nau ve tih a hre thiam nghal chunu chu tudang ni loin a pasal thihna a ama mo putunu ngei mai kha alo ni a raubeka hmel hmu chuan chunu po chuan hre chhuakin raubeka in doctor kani a ti lom loma puya tumpo chuan du lowin kan chhungkwa hi ikuta hian kan thivek don ani hi chap o chaw chuan alo ti anin ton hmasak danin a zir lo awangin raubeka chu a ring zo tlat lawa ambulance phone la yin chu nu chuan naw ve zuya professor phone la chuan phone chu ala thei si lawa a naw ve chu a chaw to hle a ambulance lo thlen an nga chuan atlai don ti sha in naw chu nei tir mai atum taboka mase naw te chu a letling zonga a oma wangin siamrem masak phot chu angai thung thei to pan chwa nuwa naw te chu an nei tir thei ta shama mipa ashinga medical team lampo anron thlenga naw te le anu chu anron boi som nga zung zung le khabula tura professor lo lu lai chuan thil ngai tua muk mel tak hian taw taw chu alo thu a professor chwale don chuan engwanga janji ne na do soi nge ani ti a hria thiam lo thu chu a soya professor in janji damle thei dan tur a soi kha dot vek ani ti thil ati final ama chuan le khabu a ina changin alo hre chuak ve hi ani professor ne na chuan dot a soi chan chu a zota ama nge yin TCM zir lai chuan dot a soi tur ani lo tia a zir lai te alo shil to te soi chuakin professor in janji nat na chung changa dot a soi na chan chu a hre thiam lo hle ani professor chuan janji ne na ake adam thei to lo thu le engtika ma ke in akal le to don lawani ti ka shil chuan dam chak na a nei to don lawa janji a thi chuan anu po in dam a chak bik lawanga chutiang ani chuan chengin po bang bik lawin ani po khan she omati hle pokang ti in ado soi chan chu a soi fia boka thudik an ze breng theilo tur thu taw tawin a soi chuan professor chuan rin na nei apoimo a rin na kan nei phot chuan chu chuan thil tha a thlen thina janji poin akal le the ni ti rin na nei tlat chuan akal le thei nge ya arin thu chu a soi bok janji chungchang thudik an nu falaka zep tlat tura ati chuan taw taw chuan a thei angem arin lo thu in a changa professor in I thei ngei turani ti in a fui chuan min ngoi tir dan tur kong khata om ka piki benka yan khat min da sakla engma ka soi lawang ati a professor chuan chang lawin a tho san ta dai taw taw chu professor te chung ko bula kumthar mang ve in an hlim tlang hle a kumthar ni ya an kor pe ke ro alunga dum che alaw korsen ani le sweater ani chu poeti lo lain pangpar om tel kher chu a hria thiam lo thu soin professor ne na chuan a vui nuan no a akor hak lai ai chuan akor dum nei ho po a moi zok thu a soi lai chuan tian jen pi chuan kumthar ni ya tu man kor dum an hak ngai lo thu chu alo shil tian jen nen chuan professor te nu pa le api le pu te chu chibai buk na hun te nei hin api le pu te ne na chang chuan red pocket an dong ve thunga katupa min ti zia sia red pocket min pe ve don lawem ni tiya tian jenan taw tawa fiam chuan a chung te chu an nuya lo za hle kibo medical center an hon le nu chuan in entir tum tam tak an ron kala taw tawin in entir dan tur in dot pe ka tum chuan in entir masani tumin taw taw chu an ron bo luai luai ya chuti lai tak chuan mipa pakhat hi ron lutin in entir na number chu taw taw ron dil ve in taw taw chuan a full to thu in alo changa chu pa chuan midang ho chu an number le sak vek thu a soi chuan an beng cheng ta nuai nuai ya taw taw ning talituk chu voile khataron aw vakin in entir tum ho beng cheng nuai nuai chu an re ngal duak taw taw chuan anom mek na mun chu bazar ni lawin medical center ni a an beng cheng lutuk chuan ama zok chu an tidam lo don ni ya a soi chuan Peter pakhathian ron kal nung ber pa kha kokin
arun din khal vek awanga in hnial buai an ni thu chu a soya in entir tum ho a dor dana chuan in chhung lama mi te chu ngoi ringa lo ngai thla in an nui tet tet hloma doctor song vakal ve tumpo chuan professor chuan alo khap tlat in entir tum ho chu amal te te chuan a hau den dena thu dik taka soya wangin changlet lowin an ngoi ta dak hloma millennium gi sing ina an lo let le lam chu Mr. Lu chuan professor ne na chuan an chan pakhatin abuma wangin sum tam taka chana suma har san tokin TCM Park chu ti ral mai angai don thu soin professor chu ama chan pui rem ti sham tur chuan alo ngen tau tau lungai mel taka chu chu TCM Park chungchang wangem ni ti in tianjen chuan a zota TCM Park ti ralani chuan apprentice class po ti to pani don thu le chutiang a thlenga ni chuan deliver gala bok a chan le angai don thu zuai rai hian a soya chuti lai tak chuan Mr. Lu khalo lutin chutiang a thlen lo nan chuan gin seng kha alak chuan TCM Park ti ral angai lo tur thu chu arun soya tau tawin gin seng omna a chin chha thu a soi lai a sha ta wanga chutiang a ron soi chu ani tau tau chuan professor ten an phal lo awanga alak theilo thu soin Mr. Lu chu alo hniala Mr. Lewin chi sang sanga a thlem po chuan tau tau chuan a ril ru chu a so son du chuang lo ma se tian jen zok chuan gin sen an lak chuan TCM Park ti ral ani lawang ti in tiam turin Mr. Liu chu aron ti a tau tau chuan tian jen chu alo khap ngal wat professor ten an phal lo chu atilui theilo ti in TCM Park himin apprentice class chhun zom theilo ma ila ipa in kan pani in min no chuak thungang ati a chuwang chuan keima chawin ka ti ang kapa in min no chhuwa tuma se kanun a phal chuang lawang ti in tianjen chu a chang ve tla thung tau tau tianjen le Mr. Liu te chu chhun lama an local to na millennium gin sen omna hmuna chuan midang shat lawin an kal le a millennium gin sen an lai chhuak ani chuan Mr. Liu wan TCM Park atira lo tur thu a in tiam wanga kalpuyan ni tianjen chuan millennium gin sen chu lai chhuakin tau tau chuan uluk takin alo tom tha a chuti lai chuan tianjen chuan boraka chuan rulian pui mit sen rem room chu mu in a en ringa tianjen omdana wang chuan ngai thalawin a en na lam chu Mr. Liu le tau tau chuan an en ve boka ma se engma chu an mu ve theilo chu rul bo nuwa chuan tianjen chu che chawin diklo omem ti ya an zo wat chuan engkim a that vek thu in alo chang thunga rula mu awangin tianjen chuan tau tau chu chelo tur le zoi muanga akut pe turin a shila tau tau chuan zomin akut a pe cha ti chuan rul chu ron che chhuakin tau tau nilawin tianjen zok chu akuta achuka tau tau chuan mang ang takin Mr. Liu chu chanpui tu kau turin a shila Mr. Liu chuan kalna tur kong a shat lo thu le signal om lo thu in lo changa ani po amang ang ve viau tianjen bana chuan shui nan chon khala tianjen chu ni kho she lo fin a om der to mang ang tak chunga tau tawin a boi som lai chuan tau tau chu a mingin a ron kawa Mr. Liu chuan alo chon wat tianjen chu anu le pa te chuan en kol ngalin tau tawin a hliama dam doi lo hnoi khan omzia na sataka alo nei thu professor chuan a soya chuti lain tau tau chu ama wanga tianjen kha rolin chuk nia in sha in amang angin a ril ru chu a ha hle thung professor chuan tianjen din hmun lo om to lo thu a soi chuan an thol huai hloma ama mu tuma tau tau lu tum chu doctor song chuan phal lowin engwanga thupek zom lawa gin seng lak lui chal tum nge an ni engwanga tianjen chu mertela shwai tel ve nge ani ti chu thin rim takina zota chutia doctor song thin rim chu a mu ngai lawani wangin tau tau chu a ham hai hle a aduang po soi theilowin Mr. Liu ming alam ri thei choka Mr. Liu ming alam rik chuan doctor song chuan Liu Changking chuan ka fa pai shwai tel ve thei nan hian ham thatna engzat nge pek che gin sing keng khan tlang hi a chwa san dai to ti shayem a ti li a
a fapa thi chawng a awm awang chuan a insum thei meu lo. Dr. Song thusoi awang chuan tau chu a hrilh hai hle thunga. Professorin anupui chu inbeng dai tura hrilh chuan engkim chu tau thiam lo ani thu le a fapa chu thuoi thei tak ani a phalna tel lowa ginseng lai chhuat chu ama thu chuan a ti lo tur thu le rulin a chuk chan chu tau wang vek ani thu chu thin rem takin a au puya. Tau kalbo tura a hrilh laia professorin alo khap chuan tau a kalbo lo ani chuan ama zawk a kal tur thu in alo changa. Tau chuan a thiam lo ani lo thu le Mr. Liu a thil soite chap chunga professor shila tumlai chuan Dr. Song lo chong le awangin a soi zo man lo. Professor ne na a thiam lo ani lo thu le kalbo tir lo tura chap cheu chunga angen lom chungpo in Professor chuan tlang chu chhuasan turin a shila a thu soi an oi sak du lo awang le Mr. Liu wan a bum awang chuan tau chu a ril ruan a hle thunga. Tian jen alo har chuan ginseng omna anu chu azot masabera Mr. Liu wan ginseng keng chunga tlanga chhuasan to thu anu chuan alo soye. Tau minga lam le a nobo to thu anu na shil chuan tau thiam lo ani lo thu le ama zok chu Mr. Liu in rem na siam pui tu zok ani thu a soya. Dr. Song ero chuan tau ven him atuma wanga chu thu chu soi ni in a ngai thunga. Tian jen chuan thil thlen dan dik tak soin tau omna azota. Professor chuan anun tau chu a nobo awangin tlanga chhuasan to thu chu alo soye. Tau chuan an kal lama po kunga bo to ti a hriat awangin Tian jen chuan angai tu em a. Zong tura tho atum chu anu chuan lo dangin chul hadam ri amamo thu le tau chu an kol thei thu in Tian jen chu phone a pe a. Tau chuan kongpa ngai thlen thlak chuan chanpui tu au tho ma sha a rang takin chu lampan chuan atlan ngal. Mi panau pang pakhat konga lo le reng le abula apa om chuwa mu in a buai pui ngala. Tian jinan tau phone in switch off thu a soi chuan professor chuan tau thla tu ra atir li kwan chu a kol ngal vata. Li kwan chu a phone keng chunga run lutin professor ne na chuan a zongem ti a run zota. Professor chuan tau thla tu ra ni laia chulai hmuna a om chan chu zotin li kwan chuan tau win ama a akal thei thu soin a le tir le thu chu a shil. Tau an biak tlang thei lo wang chuan an mang ang ru hle to a. Li kwan chuan khwa a po tau chu an mu lo thu soin ticket zur na le mun danga po an mu lo thu an soi chuan khwa a thim chep to bok nen Dr. Song chu amang ang zwal ta hle a. Ama wanga tau chu bo ni in anga ya a in thiam lo hle bok. Tau chuan no pangkha damdo ina kalpuin din mun lo om ani to lawa. Tawin a chan puya wang chuan no pangpa chu lom hle in. Tau ma a chuan ching chi a lom thu soi hial chu atuma. Ma se tau chuan du lowin a lom tak zetani chuan lom thu soi nan a thil a lai chu lo pe turin ati a. No pangpa in a manat lom thu soi po chuan a poi lo thu soi awangin. Sidru tak chungin tau chu a pe ve maya. A phone bachilo a charge nun ruala Tian jen lo kol tumna a mu chuan a kol let nga la Tian jenin a omna a ron zo chuan Town Health Center ra a om thu soi zo rualin line chu a in kat zui ngal dai Tian jen le professor chu lo thleng thwain tau a mu rualin engwanga bauda nge ani a khoya nge akal ti zotin midangin an ngai twa thu te chu a soi ngal mol mola anun a ngai twa thu soi chuan tau chu a hlim hmel hle a professorin helai hmuna hian engei ti tia lo zo chuan a hlim hmel chu chople chilin abo ngal mak tau chuan thil ton te chu soin no pangpa in doctor tia a kawa wanga a lom thu le tuna chuan doctor thatak ani du tak to thu soin na sataka lekha a zir tur thu professor ne na chuan a shela TCM bungrwa te chu po na an lo da chwa kan mu chuan makan ti hle a chan po Mr. Liu Khan ginsen alak to awangin ati fel vek to an ringa ni professor ne na Mr. Liu kol tu ra tau in ati lai tak chuan Mr. Liu chu ron kalin professor te nu pa chu ngai dama ron dil nga la tau chuan
khoya nge Ginsen ada ti lo zot vatin Mr. Liwan tunari chuan a pek thei ri lo thu chan chuan tau chu a thin rim hle a Mr. Liu chu kut thla ka tuma tian chen te nu fa chuan an lo chel bet tlat thung Mr. Liu chu Ginsen kengin TCM chan tumin Mr. Liang muturin akala mase Ginsen kena aken kha bom rak mai alo ni awangin Mr. Liang chu a chunga thin rimin a number po a block zui maka Ginsen po a omna po a shabik lauti asoya TCM bungrua zong lak chwa vekani wangin zirlai te chu po na bungrua nen chuan an thu chapa an hun ton chu an be sei lo thu soin an lungai hlom hle a zirzom le theidan kong enge mutal om se ti chu an du thu sam vekani Professor chuan an inshala chumi poisa manga apprentice class hon chun zom le aril ruk thu a soi chuan anupui chuan mani puala in nei lawa angai ngam lawa alo rem ti lo thung mase doctor song nu le pa te chuan an chen mek na anin zok chu shal zoka chumi poisa chu mang zok turin an ti a professor chuan du lawin a hnial zet na a doctor song nu le pa te chuan an ti ve tlata wangin an in document chu professor kuta chuan an hlan ta ngala zana chuan doctor song ngai ngam ngang lo chuan an in document chu professor pe vele in an in zok chu shala anu le pa te document chu pekir le turin ati a professor chuan anu pui chu lom tho chu a shil zui mol